Bialnu Thlâin A Kan ziaktu Valsena Chhangte chirtu Chhante Pautu. A story hi true story be chanaji ani wangin aming khole trul dangte thup ngai chin aum lo thei lova aya ming lemte kan phuat chop mai don ani. A story hi angai nom turang zong devin kan herem shat don boka ka thiam tok lo na le tlin tok lo na ero hriat thiam chin min nei sak mai niang chu za lu ta ban zong a chhum bik em long chumo ole tharau le hring mi in po tlat na te a phena thulung chiat thlak tak le rap thlak tak chu i han hai chuak don tiang miang ni som paruk thlakat sa zukwa sum ko paruk ani a zin kong thui tak so turin kain siam mol mola jing bo ruak thiang kak le vot fur kara chuan ka thian pa omna khuwa silong chupan tur le ka hriat chian chak em mai zot fia tur chuan phuru tak le hel hol tak si in kain khal liam ta vunga zan lamdar som pakhat vela chuan ka tumram chu ka lut thei ta rama tun ma zonga kan le khazirna le kan lo tal ve hrep to na khuwa ngei kan lut le ta chu rual kima kan len lai te suang to rama alo lang wara nun hlui han chui kir tak tak chuan a khor thlakin lung aleng tu nang yang mai chutia suang to na ka kom mel lai chuan ka thian pa te in chu ka lo thleng der maya kongka ka han ki kara ani po lo lamu hi lovin kong khar chu aran hong ngal fata khuwa avo em awang chuan ma taka kan mu ngal thunga ma se ka thil ti turber chuan min mo tlatin kamu hil mai thei lawa zanlai ar khuang te chuan min ti har tual emoti tur hian mut achuak thei hlek lo ni som pasari thlakhat sa zukwa sum ko paruk jing lam ni eng moi takalo her chuaka tuk thron te ein nun hlui kan ngai thu te chu ngai thla tur bik po om chuang lo ang hrim hian kan soi cham chi maya chutia lung len na le soidu zual puite an re deuh nu chuan athil ton makle rap thlak tak chu ka zot takhawa o ahan thian ma sakhar khara ti hian a soi Chhantea a kum sang khat zakwa sum ko pali kum kha ni a inhena ka soi fo thin kan klasa kabula thu thin veronikai kha ila hria anga ka du zia le ka mangai zia kha jeb zo rual lovin ka thin lung le ori te khan apuang chuaka a hriat thiam meu chuan kan ril ro put dan alo in ang hle in kan in ngai zong chho chu ani tareng mai an ngoi wangwanga thinrim le lung chia ti hriat zet thian a mel chu a in thlak tang lam ngal veka kalai nat ngei mai no khat a han khiat le khal nuwa chuan zia chu laka in apak seka ke hre chak to lutuk le amuang chang vei lutuk chu kalo phi cheng to mai ni a soidu to don lo emo tiare fe angoi nu chuan ani nen khan kan hlim tlang dun thei ema engkim in po taka soidonin kan ma hun tur tele chung ko din dan tu thleng main kan soidon thin ma se engkim mai hi akal tlong pur thei bik tlat lova ama ngai zong tu le min thik em tu tam tak anom ve ti po ka hai bik lo kanin mangai ton na ero avul zela mania in lu ve tho ani awang le ka kianga a om reng ka du awang chuan ka chena apartment a chuan kan cheng dun ta ni abianga mit tui luang zoi zoya a om chu lainat te ma ila han hnim dan te chiam a om chuang silo o tham triak hian ni khachu thil poimo tak mai ti tur ka nei wangin keima a chuak turin kain siam fela ka mangai em veron kai nen bianga kan info zo nu chuan kan invai liam ta ni ka ti tur te ka ti zo nu chuan veronikai chu biak tumin ka han kola nidanga ka phone chan man lo nei ngai ho lo chuan ka kola pick up thei tlat lo voitam ka kol nu puwa chan na ka mu tak lawa chuan ngai that lo na engemaw ka nei ui zon ang vutin kan chen na lama chuan kain khal hota pura kan apartment ka thlen chuan ka dan pa ngai angin hon chu ka han met tuara nidanga ka thom a hriat vele min chhon tura pona lo tlan chuk thin ka mangai veronikai mel reng arun lang ho lo mai chuan
ka ngai that lo na chu ati zual le mai rang takin in chunga chun katlan lut thuaya asoi zum le theitalo no khat khiat le khal pa chuan tukver lama chuan an dak le wangwanga lungchewan ka hian atap ta hom mai chu tiang khopa ril runa chu engmain athoi dam zodon lo ti hai rual ani silo reitok fangoi renga ka nga ngot nuwa chuan har sa ti fe hian in chunga ti sen bonuai le bungrudar nuai mai kara ka mangai veronica I nunna nei to lo ti hriat taka lo le bam le ati sa dang lap to ka mu zet chuan min thong hle a ka kwa ka poma ka fopa ka soya ka au tre chel chula mule mal nei lovin ka sapatal hi ni hote ka thom hri a lo leng lu te po chu chhonthei ka ni lowa biak tlak kom heklo mi fing var deuh le ham hai lo deuh te chuan police lam an lo hril thuaya karlova an lo thlenghal mai renga police local te chuan thilom zia hriat tumin ka in ngai tu fiam hun min lo ngak thap mai hi lo ni ka biak tlak deuh nu chuan ka thil ton rap thlak tak mai chu ka chhuasan atang chuan ka hril fai ta kela police hoten anti tur engkim anti zo nu chuan police zinga dar chei moi phachin chuan lungai hleksu he thil hi rang takin kan chui chuak nge ang ti in min han hnem ve tak tok boka kar ni aliam le nu po chuan kan police lu bok le dar chei moi phachin thlenga an vir vat po chuan mason na reng aum thei silo ka ngai em a ka khwar le lungleng chuan chopo ei theilovin engma ka ngai tu theilowa atopa chuan ka kul chau ta dera hospitala min thlen pui nu chuan min lo admit ngal mi mai zan kha chu ka thian pa hi ka omna kabina chuan alo lang ve hlol maya theilo hian ka lo chhon ve thuaya kan en chien deuh chuan laule makti mel zeta min ron melin kan in che bailai po chuan akut te chu ala khur dar reng boka enge thilom zia ti in ka han zot thuaya hre mel takhian ka thian ka zan leng tur in konga karon tlana meiche kor fulwar ha lo ding ka hmu a ka pel don ruai ti chuan kan hoilet mei chu ka thian I bialnu veronica ngei lo nia ka hlau lutuk chuan ka ron thril masatop mai che ni antia ka makti lutuk chu ka a lo chau hi ni bera mu ve ka van chak tak em chu ta chin chu kong dunga le mun fal dewa chuan mu tu an omin an soideu saplop ta hloma han oya oi lo tur po in kala mu ve miu lo wang chuan angai na ka hrelo hle mai doctor chuan min ngai tu em awang le mania omchi ka ni lo zia a hriat chian em awang chuan chua ala phalmo silo zan khat chu ka mangai veronica chu ka nga in kamit tui aluang zoi zoya tlang kama an soidan mak tak mai te chu ngai tu in ka mangai ka kia ngai la rengem ni vai khat chau talpo mu le chekawan chak em ti in ka phun chuak sepa chuta le ka kabin tuk verpon lama chuan veronica ngei mai chu ka mu ve ta thut mai le mu ka chak em le ka ngai em po ni ma se chutia ka han mu thut mai chu ka hlau thabar na satamaya ka mul thi te chu ding sungin ka thawa aman tlata aw chuak wak tuma ka han an la in ka aw chuak thai mai bok silo ka khuwa ron sekin katlun ngal char thai hialani mi pathum nula rim ho lam chu roi zetin kongdung vela te chuan an kuk ruya chefu inti takle man chua anin rin lo dan te soinok noka achang le an han nui thler le chiam mai boka malam kong sira chuan an thom aya ring chuan nular nui ri war chuan hreta thut maya an hlau lutuk chu baklengin an tlan chiama chu ori tri bai omzet la chuan musit takin anui khum war mai boxi a an hlau lutuk tlan dar la chu akhat moi tokin ti ni om hrimin amalte te chuan alo chiat khumin alo in siam chiat khum na samaya alu te chu a her kol moi mai bok nen zana mi pathum te tan hi chuan in hum himna a ommol lo chu tiang te nuaya boruak om chhota chu
katan takpo za thlak atling zota doctor nena ngen na siamin chua kadu thu ka soijing le a atopa chuan min chua tir veta a ka apartment kan thlen chuan ka mu lai nge hian ka kalna tala chu ain hong raka hlau le ngai thalo chung chuan kan bi chianga engma chiala chung silo hemi zana tang hian zan tin mai chuan aron in lar zia maya ka apartment chu chua san mai du na ril ru ka put chang la atam na ro e ma se hlaute ma ila ti ngai na dang vak ka hriat lo wang le keile zelin ka soi chua chuan kamul phona za khuwa ti sei mai tur ani boxia wangin ka se pui ruwa tur tlok ani ber mai alo lan zin viau ta ka chuan kadam lo min lo kan ve chi ani don hi ti in karil ru chuan ngai to na thar min peta a ka hlo na po chuk akiang deuta ka awa ka bia a chan le wang te ka zot fo boka ma se engma min chang lovin akiang le mai thin ka mangai thatu te thian pathum chuan hlo na tin reng hi an ma chon chan tin hi ani bera konga thlaeng lo nula le tlangwa lo fal deutela athi ke moniti tur hian an mu turin ain lan ol lo bok ti ngai na takpo a om meu lo awamak em ti bak lo chu soi thai awang viau mai si mi pathum ati thai zia te chuan an tlin zo talo ani ber mai damdoi ina la enkol ngai na an hriat vak lo wang le an om dan chuan mi pa ngai nun zia a phak tak lowa chuan mi a uat lama da an ngai ta hialani zan khat chu ka verani kai chu ka khuma chuan alo thukun cheu maya a om dan chuan min rap viau le pek to a ka hlau lo we mo ka ti poin ka mu thu thi chuan ti salum lai reng po hi beng daya umin ka khur chele mai thina ni chutia ka en vung lai chuan muang changa ron hoi chho trialin rum zeta min en hian akianga kal turin min huya ka hlau lu tuk chu ka khur mai poni to lo ama a zun chuak hlei lo kha ka zun ka che hu pur tamaya ma se mak tak main ka tlan chi san thei mi alo mai min huina lama chuan min hi phai tial ni hian ka hreber mai chuta le a o ka hriat than tak mai le ka hriat nin thei lo adam lai o ange mai khan thu soi tur poimo tak ka nei khang mi awata an da tak mi pathum te khan min pong sual vek nuwa dimna tel ho lovin min thatani engma soibel le lo chuan abole ta dai sia an ngoi le ri wanga zo na tam tak nei maila zo bel vak chi nia ka hriat lo wang chuan ka ngak le ta wang ria chung thil ka han hra chi mai chu ka thin rim lu tuk chu ka puak ke lo chau hi ni ber mai ka kar cha bi banga in thiat wa chu la in ka kar da na ka pan ngala rang taka lu ta tlan ka tumlai tak chuan tharau khongai thlak tak chu ka bula lo in lan le in puba chu keiman kala ang kima nge hian a hrom theyang perle na sa theyang bera ka ngai saknuwa thon liam ve ang ti thu chu min ron hril le tamaya angai na hrelo tak chuan ka kir le tangot mai ani atu ka chuan uat chu ka vatlo thuaya police hole mi poimo dang te chu an lo ji huaya an mang ang thabar chuan ma ni nun an na ta ti chu ke chuan ka wa mu thiam thuai ngal maya police recorda chuan adwa nga ma ni intilum ti in an recorda an vuiliam ve ta hlomani rang taka tlan le tin pangpar zo na dora ka kal ngal thuaya rosen moi taknen ka mangai anjal na thlana chuan ka kala thlamuang taka chol tura du sakna hlanin pial rala min lo hmu kangche ti in ka phunjui sap boka mituinen ka thla liam ve ta ni chutatang chuan ka kenga emo midang hena reng in lar zui to lovin ka mangai raw thla chu a her liam ta a hlim na tur le mi soi zui a hlo to lo na tur nia ka hriat wangin engma ka soi chok zui talawa police lam nu chui po an chui chok vek to ani bera ma se an mi rin lelte thu an zo fi ma in phubalak ani taksia chuan ti thai om ta hek lo le case chu an ti top ve ta top mai ani ti in an chanchin lung chiat thlak tak mai phena thil in thup chu min hril zo thei ta hra mani